Tun tum session chu kan bial tupa inkah a hlawh khawp mai a, amah tan avang lam ni loin hei Vanlalsailova West Phaileng a khua kan chhuan vawr em em mai pawhin ih Facebook lamah te hian a rawn post hial a, a thusawi dan atangin kan bial dampa bial tu a ni a, tlem chuan ka na ve deuh. Kan fing viau e chu ka ti lo a, kan aa viau pawn ka hre lo asin mawle a rawn ti a ni. Tichuan comment tu leh viewers an han tam khawp mai a. Chutih rual chuan Sailo pawh hianin a video cut thenin thil a upload em mi tih kha rilru a lo lang ve a. Ih kan bialtu mla hi a sawi tum loh deuh sawi anga han puhna ang deuh te pawh a awm ve in ka hria a. Ih kan bialtu mla hianin ah an qualification hniam zia te a rawn sawi lan tumna niin ka hria a. A video tawp lamah hianin a sawi chhan ni awm deuh a ka hriat ka rawn dah min lo en sak ula eh ka lawm khawp ang. Chutih rual chuan hei Sailoa hi kan bialah hian kan bialah hian rawn din a tum em tum lo em ka hre lo a tunlai chu ri ret ret te hi ka hria ka hriat sual pawh a ni maithei a ka lo hre sual nih chuan amah pawh min ngaidam sela umm lo ding se a tha khawp mai kan bial tan hmasawnna pawh a awm kan ring ihh. Chutih rual chuanin dik lo deuh leh shortcut deuh a mi thusawi lai an lak vel hi hei lo fuh lo palh te pawm thei a kei paw'n ka thlir dan tlang pawh a lo dik lo ve thei a hetah hianin ih Sailoa'n Facebook a a dah chin bak thusawi ah hi Purintluanga sawi tum hi dah ka rawn tum chhin ang e. Aw Sailoa status hi a video clip awm chin zawng te hi lo dah hmasa ta ila a tawp lamah Pu Rintluanga thusawi tum ni awm anga lang kha rawn dah leh kan tum dawn nia tichuanin vawiina Sailoa'n status a hman Pu Rintluanga thusawi chin zawng hi i lo thlir hmasa phawt teh ang. Mi mai mai lam kan hawi chhung chuan kan tla lo tur te pawh kan ngai ve thin a ni a. Chuvang chuanin a intellectual lai hi kan han sawi vung hluah thin na an lo tlem ang reng riau kan bial angah chuan tih te kha vawiin kan sawi duh a ni. Khati chin kha Sailoa status a kan hmuh Facebook a upload a nia. Tichuanin ih comment tun tam khawp mai a. A zawng zawng chu kan rawn chhiar siang lo ang a ah Sailoa Facebook upload atang comment tu awm ang te hi kan rawn highlight ve zuai ang a rawn chhiar chhuah lawk kan tum a Ngurtei pa Zohawia Sailo tih hian a rawn comment a. An thlangtling leh nulh tho ang. A sawi hi a mak hran lo. Lo la tan em em eng emaw zah an awm an bialah khuan a rawn ti a ni. He pa chu sawi hi dik khawp mai. Mnf chu mnf vawk pawh vawk bawng pawh lo ding rawh se, Congress chu Congress bawng pawh ding rawh se tih a kan bial a. Congress mnf tih tan hlur mai hi kan la awm a. A dik khawpin ka hria, hei vang hian kan bial te hi kan la hnu fual a, bakah suma lei mai mai theih te hi kan la tam ve a, tiang kawngah hian kan khaw kan bial hi kan la hnu fum a, kan ri thei a bik takin chakma lampang sawn vote a hlawm thin a, chakma lama kan tlin chuan kan tling ti deuh thaw te hi bial tu mla campaign au hla te hi kan lo hre fo mai a. Tun tumah pawh hian zpm te ih Zokhua chuanin thalaiah tlan a tan viau mahse a fuh kher ang em tih te thlengin ngaihtuah ngai tih hi ih lo ta ila tuna kan bial tui vel pawn mawi lo ni lo se chakma lampang hi a rawn fak thei khawp mai a chakma lama tlan a nih kan ring sil thlamuana. Khup no tihna a rawn comment a chhiar leh ta lai a tawngkam hi kan la ulh lak lawh deuh niin ka hria mi mai mai lam kan hawi chhung chuan a tia a lawmawm zawk lawmawn le lehlamin mi mai mai an tih kha a niin an lam kan hawi chhung chuan a tia. a rawn ti a ni. A ni tho mai a ni e, hei hi comment fing tak niin ka hria a, mi mai mai kan tia kan lo ngai nep ta kha vote an nei ve vek a ni. Inti teh ang, keimahni channel lo thlir danah chuan mi mai mai tia ih politician dang tena an lo kan bial an rawn hmu nep a nih chuan Purintluanga hian keini ang mi mai mai an ni level anga a rawn indah ta tauh a ni a video ah khan ih chumi avang chuanin ih vote hmu tha hle turah a inngai niin ka hria Purintluanga hian. Tichuan comment dang hi lo thlir leh ta ila V_P a R_K tih hi. Mla dang ten an bial hmasawn nan theih tawp an chhuah laiin a ni ve hi chuan CM tlawn leh Pu Duhawma sawi chhiat nan hun a hmang ral a ni ber e a rawn ti. Ni e hei hi a hamthatna a hmu e hmu lo e chu kan ti lo a, tun hnaiah session kan en chuanin Mnf party a thil ti thei nia kan hmuh CM leh Pu Robert Romawi thla vang hi kan bial tu pain an hauh mai mai thin khawp mai a chutah chuanin le ah hamthatna a hmu em hmu lo em chu kan ti lo a a future tur a siam thiam kan ti dawng e theih tawp chu chhuah ve ka hria future atan ih. Midang mla dang zawng zawngin an han kah sup sup lai hian ani chuan an fak hiau hiau mai a ah an lo tling lai anih chuan ani hi chu a minister mai thei a ni tih kha hemi channel neih tu atangin ka rawn sawi ni sela ah a fak thiam khawp mai hepa hian a rawn hepa V_P a R_K tih ania V_P zawk hi a nih ka ring a hei hian a rawn sawi dik viau in ka hria. A rawn fak tha thin khawp mai Pu Robert Romawia leh kan CM hi a fak man hi chu a la hmu ve tur a ngai ang. Tichuan Abhishek Lalmuanawmi tih a awm leh ta, heti chunga a la tling a nih chuan ama thiam loh a ni tawh lo ang ti ni e. Hei chu comment thui vak a buaithlak a, inthlan dawn chu sum te pawh an thil a ti thei a. Ihh chutih rual chu sum a lei theih tam tak an awm dawn thingtlang ah chuan kan tih tawh kha ihh helai hi khawpui ang kan ni lo a sanghnih khat la um tawk tawk te hi kan awm ve thin tih min hriat pui hi a tha ka tia sum a vawrh ang chu ka ti miah lo chutih rual chuan awm thei thil a ni ve a ni tih kha min hriat sak ula hei bru unau chak tuikuk kan tih te chakma kan tih te. Tih ang te hi kan la tam ve zo khua lo hi an hlawm thei si an vote hi chutah te chuanin ih sum an han vawrh zauh thiam chuan an ni chuanin a tiin an lo vote leh mai thei ve tho nih chu chutih rual chuan zo khua lamah hian a tla na vak ang em tih Purintluang hi a ni. Comment dang hi lo chhiar chhunzawm leh ila, David never goes back chhangte, he pa hi chu mla a nih chhan a hre lo, nihna bak an duh lo sum eiruk theih chhung chu. Umm hei chu comment thui lo mai ang. Zangzuala chhak chhuak a ding nawn leh a, inthlang tling leh a nih ngat chuan in aa viau tihna chu a ni lawih si ang a rawn ti. Ni e, hei hi bial dang atanga rawn thlir danah ka ngai a. Enge kan mla hian kan bial tan a tih tih te en ve ngai hei chu helai hi chuan comment thui dawn lo ta ila mahse tawi tak an sawi ve duh chu ih politics ah hian ka inhmang lutuk lo ve bawk nen keima mimal ngaihdan sawi dawn ta ila umm Zokhua hi chuan chakma lamah sawnin development hi a kal deuh em aw tihna ka nei a tunah hian rural bank te a hawn sak a Marpara sawn rural bank te a awm ta a chakma saw vote bank ah kan mla hian hman a tum deuh em aw ka ti Zokhua hi chuan chhak tlang dungah hian hmanni ah umm Dampa bial politics group a an lo post ka hmuh chu kawngpui an siam vel kha a ni mai ta a. Tunah hian sub center tur thar te an sa a West Phailengah chumi tih loh chu kawngpui hawn pakhat a nei a second road chu chu umm mipuiin N_R suma kan thawh khawm a kha ah m_l_a fund ah tlem tlem chu tel maithei ka la bel chiang lo a chu chu a ni leh deuh mai a chumi tih loh chu hmasawn em em Mizo khuaah keimahni area chin bikah ih ka la hmu lo a ni. Tichuanin ih Marpara chuanin rural bank an nei ta a ih Marpara khuain tichuanin chakma khua a ni ta Marpara saw kan hriat dan tur chuan umm chulaiah chuan development chu tlem an hmu a nih hmel a ih kawngpui tha te kan nei lo va hei kan ti ang kan ti ang ih bazar hi shopping mall kan siam ang west phaileng bazar hi shopping mall ah kan siam ang tih te ah a awm nual mai ih x-ray khawl pawh west phaileng a awm tawh a technician kan dah nghal ang tih te a nia tun thleng kan la hmu lem lo a chulai erawh chu thui tak hi sawi belh. Chak awm viau mahse video sawi lutuk loh nan sawi lo ta mai ila ih hepa comment atanga ka rawn comment theih ni mai teh se kha kha. Te sui i i thlak a ngai zo val a tia hei val a sai lo a rawn fuih na a ni. Hei tunah hian ri ret ret ka hria a a tir lam video khan ka sawi tawh em aw ka chiang chiah lo a umm mi rinawm tak bul atanga ka hriat danin. West Phaileng hi van a sai loh hian a vil deuh em aw dampa bial hi te ka tia mahni ah pawh ai kal a rawn tir em ka hriat sual chuan van a sai loh pawh ka video a lo en nih chuan min ngaidam sela hriat sual palh ka nei ve thei ka tih kha ih spy hi chu an in dah ve deuh tan niin ka hria ka ti tawp mai nge a lo ti lo nih chuan min ngaidam rawh se. Tichuan Ar Vanal Ruati tih hi kan chhiat a, mi mai mai han tih nulh mai chu a, mipui hian hma kan sawn hi an lo hlau tak zet a nih hi. Rethei bawk a bawk siin awm a bawk siin awm ila anmahni tlawn lo thei lovin hei hi an duh dan dik tak a lo ni e tih a awm leh ta. Umm mipui hi kan a ve bawk a ni maw? Kan pocket money a tlem a zawng a luh thei tur leh tunah pawh SGDP aaa inthlan dawn hmasak khan kan sawi ve lawk tur chu kan bial ah chuan khaw dangah ka hre lo a leh umm SGDP check an ti mai a pawisa dawnna tur check lem ang kha an sem nasa khawp mai a kha kha. An dawng ta vek em ka hre lo. Ih minority area kan nia, bum theih tawk tawk hi kan tam a ni. Tuikuk chakma kan in awm hnem bawk si a, chutah chuanin ih check an rawn ti mai a, ih SCDP check an tih an rawn sem nasa khang lai khan channel te kan lo la nei lo ve bawk nen kan lo ti ngai miah lo a nachang kan lo hre lo a. Khatiang vang ringawt pawh khan vote an hmu hnem tih hi ih kan area chuan a hriat a. ACDP chek thenkhat kan thian te hei tuikuk thian te pawh kan nei ve a chakma thian te pawh thingrempuia dah tha thlap thlap an awm a ni. Tunah pawh hian ih la hai tak ila chuanin la zawt chiang chuan la nei an awm mai thei a ni. Kha avang kan bial hi kan la hnufual ve hle a ni tih kha a lang e. Awle. Ih tunah hi comment dang han chhiar leh ta ila ding vela i tling bik angem lehkha thiam sang lo fin hi chuan mawlna riau a nei thin a nia a rawn ti Joseph Mawi hian maw chuan Valsailo hianin kan bial hi an fing ve tawk tawh a a rawn ti smiley a rawn dah a hei umm kan bial hi kan a lutuk tawh lo tan ve a ni ih rawn ding se chuanin. Zokhua hi chuan a solid ti tih ang sailo hi kan ti ve ngat ange hetiang kawngah chuan kan chhuang ve khawp mai kan bial atanga ih mi hming tha ve a nia chutih rual chuan ka sawi ve duh chu hetah hian tawi te comment duh ka nei ve a lehkha thiam sang lo fin hi chuan mawlna riau a nei thin a ti hei hi kan bial tupa rawn kahna niin ka hria kan bial tupa hi. Ka lo hre sual a nih chuan thu dang ni se ka hriat sual loh chuan pawl riat pass a ni. Pawl riat thleng bak a kal lo. Chutih rual chuan pianpui BA te an nei a, hei Sailo pawh hi class 12 bak a kal lo. Ka hriat sual loh chuan pianpui BA hi a pawimawh ve viau in ka hria. Ih pianpui BA kan ti mai a ih Mizo tawng takin chutiangah chuan mahni inhai veng ve thei tak. Mi chu ni ve ve in ka hria Sailo pawh class 12 a nia ih bialtu mla pu Rintluanga Sailo pawh hi class 8 chiah a ni ih chhungkaw harsatna vang neuh neuh te an harsatna an zir san loh chhan te chu kan lo hmu hneh hlui hlui tawh ang an zir chin ka rawn thai lan tumna a ni e aw hetah hian. Tichuan video bul lama kan sawi ang kha Sailoa khanin mla han sawi chhiat a tumna ringawt a ni em video tawi te clip ringawt a dah a tih leh kan bialtu mla thusawi awmzia tak hi hre turin ih Sailoa status a mi ringawt ni lo ah a video full ve deuh hlekin kan mla ina a sawi tum nia kan hriat ih tunah hian kan rawn tar lang a engpawh ni se Sailoa kan tan emaw kan bialtu mla kan channel atang kan tan emaw lam a ni lo a umm eng nge sawi tum tih kha kan rawn hai chhuah tum ve mai mai a ni tih kha min hriat sak ula kan lawm hle ang tih kha thlir tute kan ngen cheu a engpawh ni se ih Sailoa status te kan bialtu state ih thusawi te hi channel neitu ngaihdan ni vek kher lo tih kha min hriat sak dawn nia. Keini Punguna te nen education qualification nei tha lo te hi min lo duh leh phian ang em? A chhan chu khatiang lam ni lem lo kan Pathian hi mak ang reng khawpin ka hria a, mi mai mai hi khawvela siam tam ber a ni. Politics ah chuan mi mai mai lam hawi hi a pawimawh ber. Mi mai mai lam kan hawi chhung chuan kan tla lo tur ah te pawh kan ngai ve thin a ni a. Chuvang chuanin a intellectual lai hi kan han sawi vung hluah thin na an lo tlem ang reng riau kan bial angah chuan.